Pasalțha Hrangkima bungsom palin la chalate ina chuan salulom turin an lut khom chak to a zubel pulut tok an omnok boka shanga po zanja e kham chuan chalate in lampan chuan chuak zui ta nga la chalate ina thlen chuan mian lo omnol to a valu palian khama chu lo om ve renga shanga hote hei in ramsial ka chanchin te kalongai thlazo che a lo thu ve te alo ti sok soka in leng dang te po chuan ni e an lo ti zui ve sap boka chala chuan salulom te hne na chuan shanga sakhi ka dan te shanga wang liaw ramsial kap ani dan te chu alo soivek chu ni in shanga ron lu ve ta ka chuan achunga an mita fu thupa an ngai sang ti hi an enda na chuan a hriat hlia mai ani midang te po chuan lo lu zela kap sanga po alo thleng ve ta boka chu ina chuan hlimri ari chuak tan ta a an hlim sang zela zayan vor ta hiala an ri ta bunga zana lo rei chuan khamlo takin an chin tlang ta hloma an hokonga chuan wal upalian khama chuan palaya an vakal chanchin te lo hal ma ngeya manle mual ani le thla te soitura kal le mai an tum thu te chongpui mel tha an ti zia te chu ashil mola shanga chuan ukham in chunga hian lom thu soi sen lo kan batak mewani in tlom ngai ta sa a atop min thlen pui sha maniang chu a han ti a wal upa khama chuan kan thei to kan chuang chu le kan ti tura lom thu soi ngai reng lo kan khwa in so tiang nula mel tha kan han hon thei tur so chu palai ni po in chuan na thamatling hial zo kalom heizol buk kan thleng chu ni reng maya kan lo ti tui de fani don hi ti in bo bela chuan an mok lut ve ngala twa zol lal sai ru mala chu zuwa in tluka lal upate lal in chuang kai du an om der se lo a in shau saku ka tlang aw hne na chuan a Pasalțha te le amwal kil upate chu lal ina kal turina ko tira lal mwal kil upate le Pasalțha te chu in ron ma chate te in kan lal chuan aril ro thla kanyang ti in lal in chu chuan kai tha an ti tlanga lal sai ru ma chu alo meng thel phunga ngoi run chung hian a upate le Pasalțha te chu rumzet hian amel kwala an thleng kim ta mo ti a chuan mwal kil upa negliana chuan lalpa he kan kim ta a enge min ko khom na chan ti in an lal chu azota lal sai ru ma chuan melbial kul chung hian ka upa le Pasalțha ten min phat sanani in lal kani a ka thu chu in zo mai turani ka thuin oi lo chuan in chunga ro rel the kani ti in hriat ka ring ka ko khom chan che uchu rei ek so run dar vek ka du ani ati bung huta mwal kil upa ho chu an ngoi thapa an lal chuan aril ru zong alo thlak lo rei ek ru na du te ala soi tak deu dewa an ngai dan chu ani lo kher mai lal sai ru ma chuan ka thu soi chu in shelavem ni naktu ka rei ek run turin ka Pasalțha te in puat chaang lal mangpura hne na tlan na eng ma ka pelawang kan naw te chu kan wa chan chuak zok turani an khwa po kan hal vekang atita tu na upa tlang chua ka chuan lalpa kan lalini a iro rel na hnuaya hian ikhwa le tuite kan thlamwang lo hle ani lal ini a kan chunga ro rel theitu chu ini ti kan hai ho lo lal cha chuan a upa te thu an ngai thachin ani ngaya nang chuan I upamin ipa ai po a kumchhir tam to iro rel na hnuaya po ipa thu le hlalak na ber za pa na nei ho lova iti dan te kha kan mu ve veka itan ke ni hian hlut na kan nein ka shelo rei ek chu varun to khai keizong iro rel na hnuaya mwalkin upa ni tlak kanilave ati tapnya maya lalpa chu athin rim kher maya atho thura banglaya achem pui thial chu phoya damin kalal in hi chu asan lawang atita cheu maya an lalpa chu Pasalțha za selale ni kunga chuan an chel zui wata achem hum chu an chu saka lal sai ru ma chu arui bok nen a Pasalțha te chu ne heklo le min thlar u lal kani hi in lal hi min dal ngam vei mo ativin tuara chutia an boy lai chuan a upa te chu an chuak zo veka Pasalțha za sela chuan lalpa kan lalini a moilo taka iche thi kan du hlainem I khomi puiten an dem dan tur che hi ngai to ta che dam thlupina hanti a Pasalțha ni ku nga po chuan ni e lalpa ipa kha kan lalani a
nangpo kan lalini ilal na hnuaya kan kuna ikhwa le tuite thlamuan na turin omla chen om khwa ten min nu izat palange alo ti ve boka andom na chu an thla zui ngala lal sai ru ma chu a in ngai to avung vunga ni in lal kani karo rel na hi kamwal kil upati hian poisa heklo lal thutluk na poisa lo tu chu thitla kan ni lom ni ati zui phiara Pasalçha te pani chuan an chang lo ngoi rengin lal in chuan chwa san zui ve ngala ni aral le nu chuan shanga palai te pon nal zol khwa chwa sanin chongpui te khwa re ek chu an pan le ta a kap sanga pokal tel ve a akal tel ve hlau chu an hlimpui phian mai le ngala kongkal pa chuan an ti pa zela heti lai hian re ek lalpa mangporani tiam chu a hnai to hle bok nen an lalpa berin thu tha in rem adu lo ba ka engma angai saklawa re ek chu run adu zok tlat mai si a twa zo lam Pasalçha te le mwalkil upa te po an naw te tlan chwa dan an rel mapa an naw te tlan chhuak tur chuan upa nek liana chu a thalai ber boka a howin Pasalçha ni kunga le Pasalçha za sela le tlangwal somni lai chu kal turin an ruat fela atuk jing war chiana re ek lampa na chwa ngal chu an tumani shanga palai te po re ek chu lut to in lal in lam an pan nak naka lalmang pora chuan alo lom thiam em maya thutmun ten rem fel mu chuan an kal chante nalzol lal upa suak chunga chuan a han soi zui ngal zar zara lalpa chuan tlang aupa he nalzol mwalkil upa suak chunga anwal upa lian khamle shanga chan pa kapsanga timewin lal in anron chuang kai ani a kazuthum per kha han choi thala an local chaw to ang an chol hali handom pot te ang a han ti masate te a tlang aupa chuan zu chu haileng nawina sem ngala upa suak chunga chuan lalpa izu chu avan thlum tui kher em imidon sondana lom thu ka soya kan phulo imidu sakna hi kan thengil lawang a han ti zui chara lalpa chuan ole in local chante kan cheta a in lo lang har mange kan lo tiril ru hial to zoka a hun le ni man le mwal thuwa chuan har sadna tura ka ngai lawa ka howin zan in chu kan thok chuak ang chu le phur takhian ti sau sawa tlang au pa chu chongpui te in lama palai an lo thlen thu le zan lama palai an len tur thu chu a shil tir ngala upa suak chunga chuan lalpa nang mevin min han ho thei tur chu kan thla amwa hwai mai ka ti shanga pu alom fia win karinga ni soile ta daila shanga hi mei thai fa ani na chungin ramchang rual ani atangin anu hi a ol ni ema bu hop khop thar lo lai an nei ngai lo anu nangilin Pasalçha na mai lo tak alo ni bok nen kan khwa in kan nei hi kan van nei pui tak zetani a han ti a lalpa chuan shanga hi kapmu tir khan ka ngai na ngal riau maya a hmel le piante amit mengte kapmu khan nang chu Pasalçha na mai lo takini don hi ka tiril ru hiala azana katlangwal te nan buan ta a katlangwal te zuklom feka kami puite himnan hian thilmin ti saknual to a ani hi chu ka fapa ang hiala ka chande urum china ni ole hei khwa tlai lam ta a zanria chu mundanga in ei karem tilavania puswak chung in va in ka ina in lo thleng don nia in riak ngal bokanga ati sau sawa puswak chunga chuan lalpa kan lome ke chuan I chongkam tha chu ka mai anyang chu kanaw ti ro hi chuan zulbuk lam kai an du zokin karinge a han ti a valu palian khama chuan lalpa kan upasoi angkhan keini zong zulbuk lama kan kai thungang chu imidu sakna kan lom tak zetani alo ti ve boka lalpa chuan ole in thu ni sela in cham chung na chu kalomi khwalang cheu bu la kan nga a in thashun na tur om lavania ative sau sawa valu palian khama chuan lalpa kan lome ti in na changa enge mo soizuin lal upadang hote nen chuan an nui tlang dar dara zanji an ei khama chongpui te run kai tur chuan lal mangpor ho me chuan an thok chuak ta a chongpui te in an thlenga an rin lo deuh maya an lalpa alang tel ve chu an ham hai che ba zathanga chuan lalpa lo thuro u nang meu I mel mu kan lo be sengam lavasin ti in lo chon soka thutmun te an rem fela upaswak chunga chuan an kal chan te chu soizui ngala remsa an ni to boka
man le mual te in nei hun tur te chu an ruat fel nga zung zunga an rel fel nu chuan ti sang sang soin an nui ho ham hama amoi tok an thut nu chuan lim takin chin zai an rel zui ta a lal le upa swak chunga chuan lal in an panding ngala wal upa khamale kap sanga te chuan zol buk an pan ve thunga chongpui mu chu ain let seka a hel hol te po niange shanga thian pa kap sanga mu chu alung len zwal kher maya a hmangai shanga chu amit thla alang war wara ushang mu hlan che ka van ngak hlel em khwanun min venganga in runa are arun kalarem ve e manga nangai sui lung len hi anem ma na ichang ka bel hun chuan ti in a phun sep sepa zana lo rei chuan alo mu hil ve ta a tuk chuan an e khama upaswak chunga te chu hlal le ka puisa nga an chu e del rualin an thuwang wanga vaibel an pak khutal tal boka chuti lai chuan tlangwal pakhat hi man mo devin lal in lampanin ron tlan hlok hloka lal ina chuan lu a han dila lalpa chuan e lo luto engthil nge dita alo tivata tlangwal chuan lalpa thwa zol lama tangin an naw te tlan tur an lo kala karon shil masa chi ani ti in lalpa chuan ole kalome local ti ro ati a tlangwal chu man mo takin atlan liam zui le ngala thwa zol hoin lal twal an ron thlenga lalpa mangpora chuan le kapui sang alo muaka thwa zol upanek liana chuan an kal chanti asoya an naw te tlan nan athil phut ang an ken theilo thu te an lal sai ruma a hel tat wanga an khoboi dan te chu a shil veka lalpa chuan animo lal ina hian ron lut ula kan soi fel don nia ati char chara in chunga alun zui ngala a upa te le thwa zol upa le pasalcha te chuan an zui lut ve ngal boka lal mangpor chuan in lal sai ruma chuan min do tlatani mo apa nen in chan thatak kan ni ashevek si a engwanga min do zui tatlat nge mo ani le a han ti char chara upa nek liana chuan lalpa kan thu le hla angai thadu lawa kan boi zota ani hi akhwa le tuite himna reng angai twa lawa aya upaza na anei boxi lo kan ma ba khi athim khopasin kan local chan hi khonga in min ti hlotlen saksha mangche ati a lalpa chuan tlang aw pa chu tir ngalin an tang te chu pasal tha ten shwai khom tur ti ngala ka upa te nen kan lo rel tu angin an tlan na thil in loken ang khada ula lim takin in hodonia in lal chuan min za lo hle ti ka sha a akum chira le tlem bok nen zoldo taka in ompu angayang hei ro sha se min do zong le ka khonula be seya ache le vai zongin ama khan atwar to ang ati tapmya maya thwa zol lam chu an lom ti hi an mela chuan a shiat le a hle a lom mel hi mo lo nuamania nge upanek liana chuan lalpa kan van lom em kan sungai thatna hi kan theng lawang kan lal chuan lo do ta che upo ni se a upa ti le pasal tha te chu ilam chang kan ni ang ati hiala lal mangpor chuan chu azol upa le pasal tha ti hlim mel chu a mo mai lo chiang kher mai an hlim nui mel chu mo nuam ati in aril ru chu thoveng hwa hian a shenge nge a an mi man te tlan na na phut an lo ken zong zong sial pakhat ti lo chu hon kir le vek turin ati a thwa zol palai te lom na chu awa thwa ni em kan laman hu phur veinen lal mangpora chuan in sial nu chha tur hi vo ina kan tal ngalanga kami puite le nang ni honen hlim takin kan ei za turani ka vokpa ka tho ngal boke a han ti zet chu an valom tlang te reng em hemini hian shanga palai te chu hole an tum ngala lal chuan chela tum viau na in palai kalani bok nen chel lui chal chu thaberin shelawa konglakan ei tur sial bop ti thalai chu apaya lalpa chuan upaswak chunga bula chuan shanga nu pui tur man kha ka tum sak don ti lo sha ula tuang takin in khwa in thleng don nia ti ina thla a upa swak chunga te chuan lom thu an shila an kholam panin an kir le ta a kalkonga chuan re eklal fel zia le ngil nei zia chu an ti ti tui ber hi ani a an khwa thlen hlan mol chan ngak hlel tu ani shanga le chala chu an chula sapelin an chhuaka thlam te chu ngai te ina lo la ombam hloma ma se tlo tuan om kha to awang chuan alo ching chiap to hloma shanga te thlam an luta
sazu du to ka an chen na ti hriat ring thlam chhuat te chu alo hnok nuai maya shanga chuan a han hol fai thuak ka chala chuan kan chan kap sang ate palai chuan eng thu tak ron honang mo o a chalam chu kan be se zong ania vo in lam te hian an lo thleng manange mo aron ti chuak phong maya shanga chuan aningot mai rilru alwa areng mai chu ania rem thula kan dong to a man le mual a hun le ni te soi tura kalan ni boka ka chong puin aril ro thlak thut te ani lo zongin be se han ti sang ve ngotila ati chara chala chuan I chong pui chuan aril ro thlak take rul pui hlima pasala an ti tak khamole ka chong pui hi I han ti thlak rok ni ti in han fiam zuya shanga chuan engtin ani I par tla ni pon kang muna pasala an ti kha nangpo hi ingai ti chave viau roka nui chung hian alo ti leta chutia eng emasoya an nui kur chung chuan ni po lo herboi to a kalna tur lamten soifela kapsanga te chu shoot phota sa an hmulo chuan chul dang shoot zel chu an ril ruka an in sui chuak le ta a kapsanga te lawan thlenga chullu lam le monglam a an in chena chul chu fim khur takin an pel dun ta a sanu chu alo phut dap hloma ma se sa ero ka turan humai lo chul dang an pel kwal zela ni po nyam ve zela chulai zaw chu an shu chuak chep to mai boxi saka turan la boxi lo chala chu beidong ruhman hial to a chul top beran thlenga anin sem le a fim khur takin sa chu an pel zui le ngala chulmong lama chuan sakhi pahnih hi an lo tla zana ka nan chuan ala hla deuh si shanga chuan bok vakin fim khur takin apan hnai ta hriawa a hnai to viawa a hriat nu chuan bok bon kung buk phen atang chuan a han dak chuak daka sakhi pahnih chu ve tu an omani ti shelek lo hian an tlat ngain an lo la tlamal mala shanga chuan ama ron hnai tu zok chu atin wanga asilai chu chulai chul le a chevel khok rong khop chuan a mit puaka sakhi chu alet ngal tol maya ake aleng zui ara sakhi pakhat chu tlan lovin alo lading renga ranga chuan asilai hlo le amu thun zunga akap zui le ngal dota azuang zo ka waulama chuan ari thlarok roka chala silai po chu puak ve phang mai boka shanga chu nui saka asakhi ka thluk lam chu pan ngala munzol laya asakhi ka thluk chu ada a pakhat waulama ri thlarok rok chu enjui turina kal ngala chala chuan sakhi puilian de uhialo ka pa silai voi ni lai rita chu ti in a champa omna lam chu pan ngala shanga chuan sakhi chu akap chel lo ti sha takhian thisen alo farngwaya hlalote a chuan sakhi chu adulwar langhwalin alo thalhat maya shanga chu lom kher mai apan ngal wata chala chuan shanga sakhi ka loda chu mu a waulama chuan thoma chezuya a han kukraya shanga chuan alo chhon wata sakhi chu nungpuak nolin a chhawzui ve ta ngala shangan chala mu chuan khamin lo ve elo nui varin han ti a chala chuan ekhai silai voi ni lai puak ta si a chanpui ngai nge karinga kalo chuk mole kalo chuk fu hle ti in alo chhon wata shangan chala bulat thlen chuan engei ka ti na zot ngala chala chuan a hlo cham dala ti in sakhe pui ka kap ani kha heini pu anyam ta ti in shanga sakhi chal ka chu apunala asakhi ka umna lampan chuan phur takhian akal chho ngala shanga chuan ahnunga azui boka chalan asakhi ka da na an thlenga isakhi ka kha nangin pohola ka ka pani hi kein ka phur ho ange atia sakhi pakhat chu aite puya chuan lengmang lo ang huaw chuan akhung soka pakhat chu ahnung puak nola chala kalang ti le kala rwal ngala chala chuan awa mak thei vut vele I chong pui chuan thu tha alo hon tir mang ti in asakhi ka chu ahnung puak nola a chan pa chu a zui ve ngala shanga chu man mo mel tak khian akal zung maya chala chuan a zela thui fe an kal nu chuan chala chu a ha to viau maya ui zonang vutai kal mai le chong pui ringot ngai to su min hnuk chaw zo don alom ti in han awa shanga chu anoi zakher mai asakhi put chu ngata chala chu lo ngak ta a
chala chu ha to ti sha takhian aron hei ha chodap tapa abianga te chuan thantui hi far zoi zoya e khai champa ka chongpui hlir ka lo ngai tu ani ka kal chakti po ka lo shemang hleinim ti in lo nui varvara chala chuan abula thlen chuan asakhi puak chu ngat dota tho hal hal hian nang hian chau po she venek lawani hi ati khumbai baya shanga chuan chala thu soi chu shelo ang mai hian ka chongpui hian enge ti ve ang o ti in atu khuma ku sui mewin a thut on san der dera chala ha box si run lutuk chuan Hrangkim I chongpui chuan pasal san chekha a han ti a shanga la chuan shelo ang mai hian chongpui chuan zanri a bol mek anga o ka sakhi chekte han ho ve thei se a han ti le a chala ha po dam deuta shanga chu apana I chongpui chu va hop ti ro ti pa in shanga chumu chu abo a azak chu dek sak zui ta ale aman fu kher la taka shanga zati lutuk chu nui ta hok khoka shanga chuan chal nap min thla ro ti na nui war wara atal pit zui ngala rangzet thian tho ngal wata chala chuan I chongpui ngai are sotang chu a han te zuya an nui dun le kya kya phota kot chu an thlen chuan shanga palai te chu an lo om der to maya kap sanga chuan e khai kha in va hlo tling ve halo ti sok soka shanga chuan e khan lo thleng der ani mo nia hei chala zara kan hlo tling ani hi puswak chung in chaw don mangi o ti in an in khat zui ve ngala upaswak chunga chuan sawshan lave kha sakhi chek kan hop don alom ha podam song songang ti in alo changa afiam thu nen eng emo soin an nui le hak hak thina shanga po zalo devin anui ve ru zela an thlan sa te an thut dai hnu chuan an kal ni ta a khwa an luta shanga te ina chuan an lut khom veka shanga chuan puswak chung in va in zanja min kil pui don nia hei sakhi pathum lai kan hona kan chantlang vek don nia ati sau sawa shanga nu chuan an palai te chu zufang thum tui tak chu haileng novina lo sem ngal zunga thut mun an rem fela an va palai na chanchin te chu upaswak chunga chuan a soidap dapa rei ek lalin shanga nu pui man katumang ati tu te an sha chu an lom tlang tak zeta an aw chuak roi lo chawani shanga nu rauliani chu lom wangin ron in nit faya apuan tlanga amit tui shuk zau pa hian apalai te hne na lom thu a shil mola zanjia kil pui turin asom non le boka chumi nu chuan shanga le a chante wal upalian khama ho chuan sakhi sa chu an po azui ngal mopa an chan zo chuan ang khat vekin an in sem tlanga shanga palai te chu an ina inda fel turin an hota a shanga chuan an in lama zanri ei turin chalapo chu soma ani po ho zui ve ngala zanri an ei khama upaswak chunga chuan kan sakhi chek khantui dan chule tiang reng a sakhi chek tui kala hop lo ha po dam song songe a han ti a chhuata chuan an thutlang thapa wal upalian khama chuan rei eka shanga lo che to dan chongpui savom laka chan chwa dan te twa zol pasalcha laka che dan te a chian te nen rei ek an kal chuma twa zol pasalcha te an zui dan te rei ek lal mangpura chuan shanga chu fapa ang maya a en thu te thiam takhian soya ngai nom ti takin an ngai thlakar hloma shanga ero le ka pui lama thudai thunga chongpui chwai dan tu te chongpui man lal mangporan atum vek tur chungai ngam lovin in tum sem tur chuan raman an siama emo an soizo chuan upa swak chunga chuan chinzai arel ta a shanga te hopo khoidang aleng lo chuan an leika puya wal upalian khama hovin an in kom khoma zana lo re chuan zolbuk lam an pantlang ta a bung som palina atop ta e ole Pasalțha Hrangkima ba ka hian love story Christian love story Zuali ti kha kanron da tila khami po kha min lo ngai thak sak theu turin le min lo share sak vezel turin kan ngen cheu ani e